Tunkar Thawhtanni ni 18 August 2025 a zpm office a Pu Duan Samsona leh zpm a khaikhin kha hit cher cher tak a ni, pui tak a ni, lo ngaithla ila. Samsona pawh enge Pathianin tih tur a zuah kan tih chuan a sam me loh, sam zuah kha ni tawp mai ni. Sam a zuah chung chuanin Pathian khan a pawl a, a hmanrua a hmang reng a, a nun dan te chu a a tha lo ve em em a, KS dawr te pawh a ching a ni Samsona khan. Kan hre vek a ni. Tiang khanin a mimal dun chu a khaw lo ve khawp mai, mahse Sam a zuah chung chuan Pathian khan a hmanrua a hmang tlat. A Sam an meh chiah atang khan Pathian nen an inhran ta a ni. Chutiang chu Bible-ah sawi tur dang pawh kan hre nualin ka ring a duh tawk ta ila. Tichuan keini zpm hi Pathianin e engtin nge min teh? Thil dang zawng zawngah development ah engkim maiah kan felfai vek seng bik lovang. Mi min beiseina zawng zawng kan ti hlawhtling seng vak bik lovang. A bik takin term khat chhung phei hi chuan kan hmachhawp tam tak hi a puitlin hman dawn lo, a result kan hmu hman dawn lo a ni. Khangah khan tlinlohna tam tak kan nei ang. Amaherawh chu Pathian hma kan intiamna chu he ram rorelna a ram tun din kan tum a, hei hi Pathianin min tehna tur a ni. A pawimawh ber chu hei hi a ni, mipuina min tehna tur pawh a ni ang a, Pathianin a min tehna tur pawh a ni ang a, rorelna hmuna min thut tir phal chhung zawnga Pathian ina min duh chu he sawrkarna, ram rorelna, eizawnna peng hrang hranga a ram thlen tirtu ni turin he hmunah hian min dah a. Chu mit tehna chu kan tehna a tir atanga kan hun tawp thlengin a ni dawn tih hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan kan ram leh hnamah te Pathian ram a thlen tunna tur chuan a thlen tirtu tura a hmanrua Keini hovah hian kan party-ah, kan sorkarah, kan mimal theuhah keimahniah hian Pathian ram a thlen phawt a ngai a ni. Awle, Samsona kha kan hriat angin Nazareth mi serh hran a ni. Midangte aia danglam bik leh tha bik tur a ni. Chutiang chiah chuan zpm ho pawh hi anmahni ngei insawi angin midangte aia danglam bik leh tha bik tur an ni. Chu chu Samsona leh zpm in anna pakhat chu ni. Tin, Samsona kha Nazareth mi sam zuah ni chunga nula mi deuh sual pawisa lo Delili mal chunga mu mai mai a ni. Chutiang chiah chuan zpm ho pawh hi mipuite thlan lal leh enchhin mek ni chung siin dan pawisa lova tender lem leh departmental works lem hmanga sum siam pawisa miah lo an ni. Samsona nena chawhpawlh nun nei an ni zpm hi. An danglam lo. Samsona a tluk chhiat hma khan a thinlung a tlu chhe daih tawh. Chutiang bawkin zpm pawh hi an sorkarna tluk chhiat hmain an thinlung a tlu chhe vek tawh. Samzu a sei reng chunga Samsona Delili mal chunga a mu ang khan zpm ho pawh hi rorel a hriak thih nihna chang reng chungin tangka sum ngainatna sualah an tlu tawh. Pu Duhan Samsona leh zpm a khaikhin hi khaikhin dik chat chat tak a ni. Bible a kan hmuh angin Samsona kha Israel te chunga roreltu a ni a, zpm pawh hi Mizorama roreltu te an ni. Samsona kha roreltu ni chungin nun khawlo tak sual pawisa lo a ni a, chutiang bawkin zpm pawh hi roreltu ni chunga dan pal zuta tender lem, departmental works lem leh hnachhia engmah pawisak nei lo an ni. Samsona kha a sam tan sak vanga tlu chhia a ni lova. A thinlung tluk chhiat hmasak vang chauh zawk a sam kha tan sak theih a ni. A sam an tan sak hmain a thinlung kha a tlu daih tawh. A thinlung kha tlu lo se a sam kha an tan sak ngai lo vang. Chuvangin Pu Duh a sawi ang ngawt hian Samsona tan a sam zuah ngawr ngawr kha a pawimawh ber lo a ni. A sam zuah aiin a nun leh thil tih kha a pawimawh zawk. Sam zuah thuthlung kha chu zawm mah se, a sam kha chu sei reng mah se, zuah reng pawh ni se, A nun leh thil tih te a dik si loh avangin a pawi zo ta nih kha. A nun kha dik se, a sam kha tumah in a dam chhung khan an tan sak thei ngai lovang. Sam zuah thuthlung awmzia chu zpm tan hi chuan lalna a ni. Samsona tan sam zuah ai nun leh thil tih a pawimawh zawk ang bawkin zpm tan pawh hian lalna ringawt aiin an nun leh an thil tih a pawimawh zawk. Samsona kha a chak vang lai takin a mit ker chhuah sak a nia, a tho chhuak leh tawh lo chatuanin. Chu tak chu zpm hmabak pawh hi a nih a rinawm. Ram rorelna Pathian ram tun din hi sawi ve sek thin mah se, an thil tiin an phatsan zar zar si a. Hei tunah pawn kum khat leh a chanve chuang fe an sawrkar tawh. Ram rorelna Pathian ram tung ding tur hian pen khat pawh an pen tawh em? Eng thil nge an tih tawh? Sa i puan an sin lah chu engmah simna rah hmuh tur ang bawk si lo a, sim hming pu tlakin rah rawh u Pathian thuin min tih laiin chutiang chu hmuh tur ang bawk si lo va. Restricted tender lem, open tender lem, departmental works lem, supervisor lem, contractor aikal la, contractor ni lo contract hnathawh te hi an sim loh chuan Samsona tawpna ah chiah khan lungchhiat thlak takin an tawp ve mai dawn a ni. Pu Duhan Samsona leh zpm a rawn khaikhin hi a khaikhin fuh chat chat khawp mai, a sawi tha tak zet a ni. Amah erawh chu Zoram mipui lungngai lovila i lawm zawk ang u. Pathianin Zoramah hian party politics a cancel tawh avang leh Party rorelna hi expire tawh avangin Pathian mite ram rorelna dik leh fel lo thleng tur beisei ang. Zpm sorkar hi Lalte hun hnihna hnuaia roreltu hnuhnung ber a tawp khartu ni rawh se. Kei kei ti a lalna leh thuneihna inchuh luih luih ngai ve lo. Party politics ten awm leh bawlhhlawh tak Bible zirtirna nena inmil thei miah lo ram rorel a hnuaia awm reng turin Pathianin a mite hi min duh lo. Chuvangin harhna hnuhnung ram rorel a thleng phak harhna rau riai ruai lo, nu but lo, fim kak, dikna leh thianghlimna keng harhna beisei ang u. Gospel political revival ropui tak Krista rorelna, Krista Lalram chu Zoram pumah hian lo thleng rawh se.